In ngaihthlak tan hmain khawngaih takin like button kha min lo hmeh sak ula ka lawm viau ang. Chuan lo comment thin tur leh in remchan ang anga min lo share sak thin turin ka ngen cheu a, la subscribe lo te lo subscribe vek turin ka ngen a che u. Kan lehkhabu chhiar lai hi a buatsaihtu hian khawvel hmun hrang lawr khawm a ti hluai na a, a hrang hlawm meuh pawhin ka hre lem lo a. Eng pawh ni se hriatna ti zau atan kan chhiar chhuak ang a, a tawp thlengin min lo ngaihthlak sak dawn nia. Khawvel hmun hrang lawr khawm then ngana. Baba Harbhajan Singh, India sipai thlarau. Nathula Pass hmuna sipai camp pakhatah chuan khum ruak pakhat a awm reng a, khum bulah chuan sipai but tle fahran mai leh uniform dak zaih mai chu inkhai bawk a. Mut phah mam takan thleh chu zingah chuan tu emaw mu ve ni awm takin a lo chuar thin. Chu mai a ni lo a, sipai but tle hlarh mai khum bula an dah thin pawh chu tlai a lo nih chuan khawchhe hnuaia bun hrep ang maiin a lo berh phung tawh thin a ni. He sipai thlarau hian thla tin hlawh a la la reng a, kum tin chawlh pek a ni ziah bawk. Sawi zel dan chuan India leh China indo lai khan India sipaite chu thil thleng tur a lo hrilh lawk thin a, thihna tam tak an pumpelh phah thu sipaite chuan an sawi bawk a ni. He India sipai thlarau inlar thin Baba Harbhajan Singh hi kum sangkhat zakua 62 khan India leh China indona ah a thi a. Mak tak mai chu he sipai hian a thih hnu kum eng emaw zat chhung chu Nathula Pass, Sikkim velah duty in a la buai hle reng a ni. Harbhajan Singh hi Dogra Regiment a awm laiin India leh China chu ramri velah an indo a. Sikkim khawchhak lama Nathula Pass bula vur tawlhin a chhil a, a duty laiin a thi ta a ni. Ni thum chhung zet chu uluk takin kil tin kil tang dapin an zawng a, ni thum nia a ruang chu hmuin sipai chawimawina kimchang nen ropui takin an vui liam ta a ni. Harbhajan Singh ruang an zawn chungchangah hian thu ngaihnawm tak a awm a. Ruang zawngtu pawl pakhat chu Harbhajan Singh-a thlarau chuan ama ruang awmna hmunah hruaiin a kawh hmuh a. Tin, a thian pakhat mumanga inlar a, a hminga temple din turin a hrilh a. Tichuan, Baba Harbhajan Singh-a hmingin temple chu din a lo ni ta a ni. China sipaite pawhin Harbhajan Singh hi an zah hle a, Nathula Pass-a ram pahnihin tawhkhawmna buatsaih chang pawh hian a thutna tur hmun ruak an zuah awl thin a ni. September ni 14 a lo thlen hi chuan jeep pakhat hian Harbhajan Singh-a bungrua te phurin rail station hnai ber a panpui thin a, chuta tang chuan New Jalpaiguri-ah bungrua te chu an thawn chhawng leh a. Tichuan thingtlang khaw pakhat, Singati khua, Kuka, Kapurthala District, Punjab a thleng ta thin a ni. He thlarau sipai hlawh hi thla tin a nu hnenah thawn a ni thin a, sipai payroll ah Singa hming hi kum tam tak chhung a chuang tawh a, promotion pawh hun takah pek a la ni fo mai. A mak kan tiin kan awih lo pawh ni mai thei a, mahse he thil hi phuah chawp a ni lo a, India sipaite hian an zahin an la ngaisang em em reng a ni. Hetianga thih hnua promotion an pek zel avang hian honorary captain a ni chho ta hial reng a, a chhutri kal pawh train-ah first class-ah a zin tawh thin a, JCO pakhat Subedar pakhat leh Ardali pakhatin a thawmhnaw leh bungrua pawh station-ah an dah sak thlap thin a, a chhuṭi haw lam pawh hetiang bawk hian an lo hmuak thin a ni. He thil mak tak mai hi India ram ropuiah hian a thleng tlat a ni. Mak tak mai chu Singh-a thian pakhat, Priya Singh of Jalandhar District of Punjab chuan court-ah he thil thleng hi a thlen rup mai a. Kum tam liam tawh a mitthi hetianga enkawl a nih avang hian a chhungte tan harsatna a thleng a, vantlang tan buaina a thlen a ni a ti mauh mai. Balinder Singh chuan a pami mutna pindana bungrua chu enkual vel a, khum bul lawka pheikhawk chu la kangin a thlek vang vang a. Chu pheikhawk chu nimin lawka an lei a ni a, a neitu lah chu kum 40 kal ta khan indona aa thi tawh nghe nghe a. Pindan chhunga sipai thawmhnaw hrang hrang chu a han thlek kual leh vang vang a, a rilru chuan, He hmunah hian a la cheng a ni, a ti a. Tunhma chanchin hre lo tan chuan pheikhawk lei thar lo berh deuh phang mai chu thil ho mai mai a ni ngei ang. Mahse kum 27 a upa Balinder tan chuan thil ho a ni lo a, a mak hek lo. Kum 40 liam ta a a pami boral tawh Harbhajan Singh chuan tun hnaiah he pindan hi a rawn tlawh a ni tih tichiangtu finfiahna tha tak a ni thung. October nili 1968 a boral, kum 22 mi lek a nih laia boral ta Harbhajan Singh, India sipai hian sawi a hlawh a, a sipai but ngat phei chu a mak tak zet a ni. Harbhajan Singh-a sipaia luh cham vawi 46 na hma ni chiah February ni riat khan a chhungte chuan Harbhajan-a chanchin a thih hnua thil thleng te, thlarau inlar chungchang leh thil dang dang chu an puang chhuak a. He sipai thlarau hi Himalaya tlang dung leh hmun kilkhawr tak taka sipai duty te chuan hlo a hnekin an thlamuanpui tlat zu nia. Sipai duty na hmuna muhil te chu thil tha lo a lo thlen hmain a kai tho thin bawk niin an sawi. Harbhajan Singh thih hnu lawk hian China leh India sipai ten inbe chho tan a, heta tang hian Harbhajan-a thlarau chu sawi tan a lo ni ta a ni. China sipai te chuan an ram chhungah India sipai sakawr var chunga chuang an hmuh thin thu an sawi chhuak a ni. Ratan chuan China sipaite chuan lehkha thawn hmangin India sipai pakhat zantin sakawr chung chuanga tlan kual thin hi tunge tiin an zawt hial a. China sipaite chuan man an tum thin a, mahse tun thlengin an la hlawhtling lo a ni tiin a unaupa chanchin hlim takin a sawi a ni. Ratana chuan a unaupa boral tawh thawmhnaw nena chhuṭi a rawn kaltir chu hriatthiam har a tih thu a sawi a. A thih hnuah chawlh hmanga lo haw hmasak ber ṭum chuan ka nu mumangah awmna tur pindan pawh ka nei lo a nih hi a lo ti a. Ka nu hnenah chuan ka hnena a inlar a nih loh chuan ka awih lo ang tiin ka hrilh bawk a. Zan hnih thum hnu lawkah chuan kei ngei pawh chu hriattir ka ni ve leh a ni tiin a unaupa tana pindan an siam chungchang a sawi chhuak. Harbhajan Singh-a hminga temple an sakna hmun hi sipaite hian an zah hle a, he hmunah hi chuan zu leh san insum tlat thin. Helai vela mi chengte pawh hian Harbhajan-a thlarau hian anni ho chu a venghim niin an hria a. Tin, India sipai senior officer pakhat pawhin Harbhajan-a thlarau chu a dik thu sawiin helai vela sipai duty te huaisenna petu a nih thu a sawi bawk. Thlawhna tla a tel pilot pathum zinga dam chhuak awm chhun pakhat chuan Baba khan thlawhna atanga zuang chhuak turin min hrilh a ni tiin a sawi a. Baba chanchin a chhe zawnga sawitute chungah hian thil tha lo, vanduaina eng emaw tak a thlen fo thin thu a sawi lang bawk. Thihna ruam Aokigahara Khawvela mahni intihlum tam berna hmun pahnihna dinhmun hi he Aokigahara, Japan ngawpui hian a chang a, a chhuanawm lem lo khawp mai. Japan ram hi khawvelah pawh intihlum tamna ber ram a ni a, intihlumna hmun tha tak an neih bakah intihlum tumte kaihhruaina bu an nei bawk. He ramah hian mahni intihlum hi kum tinin an tam chho zel leh nghal a, khawvel ram hrang hrang zingah a changkang hmasa leh ram ropui ber zingah a tel a, mahse lungchhiat tlak takin he rama thalai tam takte chu mahni nuna beidawngin an nunna hlu tak chu an la ta hmiah hmiah mai thin a ni. Kuroi Kaiju, Black Sea of Trees tih lehkhabu chu kum 1960 khan Seiko Matsumoto chuan a tlang zarh a, he lehkhabu hi hral a tla hle a ni. He lehkhabua changtunu leh changtupa te chu a tawpah chuan Aokigahara ramngaw-ah lungchhiat thlak takin an intihlum ta a ni. Tichuan he hmun hi mi tam takin intihhlumna hmunah an lo hmang chho ta niin mi tam tak chuan an ngai a. Amaherawh chu he lehkhabu tlangzar a nih hma pawh khan mi eng emaw zat chu Aokigahara ngawpuiah hian an lo intihlum tawh a ni. He ngaw hi Mount Fuji bul thut a awm a ni a, thihna leh he ngawpui hian inzawmna an nei ve reng em ni tih tur khawpin mi tam takin he hmuna thi tur hian an rawn pan vang vang thin. Helai vela chengte sawi dan chuan kum engemaw zat liam ta ah khan ṭam a tla vak mai a, chhungkaw tam tak chuan an zinga tangkai lo deuh nia an ngaihte chu he khawpuiah hian an kalsan thin a. Heng an kalsan tak te hi rilṭam vang te, ramsa kawlh lakah te an thi hlawm a. Heng avang te hian he Aokigahara ngawpui hi a lo hrang ṭan a. Thi turan hnutchhiah te thlarau chu he hmunah hian an cheng ta reng a ni. Tin, he hmun nena sawi zawm thlahrang leh ramhuai thawnthu eng emaw zat a awm bawk a. Heng ramhuai leh thlarau te hi thingzarah leh lei hrulah an leng delh delh thin a ni. Japanese thlarau lam zir mite chuan ngaihdan danglam tak an nei a, he hmuna intihlumte thlarau chu lei leh thingah te hian an khawsa a, hei vang hian he hmunah hian thil mak tak tak thlengin he hmuna kal tam tak te chu let leh ngaihna an hriat loh avangin an thi ta thin a ni, tiin. He ngawpui hi zau thaw khat hle a, ram ngawpik leh chhah tak mai niin chhun laiah pawh ngawpui chhungah hi chuan zan thim ang mai a ni. Tin, he ngawpui boruak hi a vawt vur mai a, a bum bauh hle bawk. Puk leh khuar khurum tlak hlum mai theihna tur zahnih chuang zet a awm bawk a ni. Ramsa hmuh tur an awm miah lo hi mak khawp mai. Ramsa chenna tan hmun tha tak a nih laiin sava hram tak ngial pawh hriat tur a awm hauh lo a ni. Ramsa te hian thlarau leh ramhuai an awm tih an hriat avangin he hmun hi an hnuchhawn pawh a ni mai thei. He ngawpuia thingpian hmangte leh zel pawh hi ṭihbai awm tak an ni. Thing leh hrui zam lian pui pui te hi thlarau an nei ve ang a tih tur khawpin a ing euh thei ang berin a inving vial a, a inherh chuat hlawm a. Thing leh hrui zam mak tak tak te vang ringawt pawh hian he hmun hi a nel awm loh ve reng reng bawk. Tin, he hmunah hian mobile phone te, compass te leh GPS te pawhin awmzia nei lo a, thir hip thei lam chi he ngaw ah hian a tam vang pawh ni mai thei. I nunna hlu tak kha i nu leh pa te pek che ni tih te, i fate hi theihnghilh ngai suh aw tih te leh thi tura thutlukna i siam hmain police te rawn hmasa rawh tih te hi hmun eng emaw zata in tar a, heng an thil tar te hian awmzia nei lem lo nge ni? He hmuna intihlum lah chu phung vel an sawi ang maiin an pung zel zawng a nih hi. Kum sangkhat zakua 70 chho vel atang khan intihlum hi an tam em avangin Japan sorkar chuan Aokigahara ngawpui hi kum tin ruang zawngin a dap thin a. Kum 1998 khan ruang 74 an chhar a, kum 2002 kum khan ruang 78 an chhar leh a, kum 2003 ah chuan ruang za zet an hmu chhuak a ni. Kum 2004 ah 800 an chhar leh a, tichuan helai hmuna sorkar thuneitute chuan ruang an chhar zat hi puan zar an khap ta a ni. Kum 2010 a lo her chhuah meuh chuan he hmunah hian mi 247 zetin intihhlum tumin he hmun hi an pan a, heng ho zinga mi 54 te chuan hlawhtling takin an tum an hlen a. Chhinchhiah chin pawh heti zat an nih chuan kum khata he hmuna intihlum zat hi engtiang fakau a tam ni ang maw? Intihlum tum te lah hian mi hriat loh lai an chang ve tlat si a, ruang eng zat tak hmuh lovin tawih ral ta ang maw? Hetiang hi thil awm dan a nih avangin he hmun leh a chhehvela chengte nunphung leh khawsak zia pawh he ramngaw hian a ti danglam nasa hle a ni. Ruang pangai pawh hmuh a hrehawm a ni a, helai hmuna ruang an hmuh te hi a tlangpuiin an tawih nasa tawh hle thin a, he hmuna forester te pawh an khawngaihthlak hle awm e. Mitthi ruang an hmuh ve leh khaw hnai vai berah an kalpui a, intihlum te tan bik a siam pindanah ruang chu an dah thin a, an infiamna chi khat an ken an ti a, an zinga tu ber nge ruang bulah riak dawn tih an zawnna hmanrua a ni. Hetiang thil hi an tihna chhan ber pakhat chu ruang hi zankhua a amah chauha hnutchhia nih chuan thil tha lo tak a thleng thin a an ngaih vang a ni. Zankhuain mitthi thlarau chu a che in a au chel chul thin a, ruang chu lo tho in thian tur zawngin a vak vel ruai thin a ni awm e. Hetianga pindan te tak te a ruang bula zankhua a hun han hman chu a chak awm loh khawp ang. Thih dan pangai lo a thi te hi an thla a hrang duh an ti leh nghal. Thil mak leh dangdai deuh pakhat chu kum hnih thum vel liam ta tang khan mi thenkhatin thil hlu zawngin ngaw ah hian an kal thin a, mitthi ruang an hmuh chuan thil hlu an neih zawng zawng an laksak ta thin a ni. Helai hmun leh chheh vela chengte hian mawhphurhna sang tak an nei a. Hideo Watanabe, kum 64 mi chuan he ram ngaw tawn tirah hian dawr a nei a, kum 30 chhungin mi 60 chuang nunna chhan tawh thu a sawi. Mi tam tak chu thiante nen he hmunah hian lo kalin an intihlim thin a, mahni chauha lo kal ka hmuh chuan an kiangah va kalin zawhna ho te te ka zawt phawt thin a. A tlangpuiin hetianga intihhlum tum te hi an thil tum sut tir leh chu a har ngai lo, a ti nghe nghe. Vawikhat chu nula upa lo tak leh duhawm tak mai hian a dawr chu rawn kal pel a ni awm e. In awhlum a lo tum a, mahse a thi mai lo. Hruizenah chuan a inkhai then nawlh nawlh mai a, a mitmu pawh a lo pawng chhuak tawh a, rang takin ka tanpui ta a ni. Inchhungah ka hruai lut a, thingpui pek pahin ambulance ka ko nghal a. Tawngkam ngil nei taka biak kha tangkai hle a ni, a ti. Buddhist puithiam pakhat, Shozen Yamashita chu he ngawpuiah hian mitthite thlarau tana tawngtai rual beihpui thlakna kawnga sul sutu a ni a. He hmuna intihlum te hi tunlai ram changkang zelah midang ruala ke pen ve thei lo nia inngaiin an inhmu hniam a, rilru lamah buaina an nei lian chho zel a, a tawpah chuan anmahni nun nan la mai thin. Tun dinhmun atanga thlir chuan intihhlum hi a hluar telh telh dawn a ni tiin a sawi a. An mang an leh harsatna sawipui tur tum an nei lo a, an sepui ruah tuar ngawt ngawt a. Tichuan, ka nun ka lak chuan ka retheihna leh mang anna hi a awm tawh dawn lo tiin an retheihna chu tlan bosan an tum a. He tawngtai kan buatsaihna chhan ber chu heng mi khawngaihthlak tak tak te thlarau hi hahdam taka an chawlh theihna tur leh an beisei thlamuanna chu an hmuh ngei theihna turin thahnem ngai takin kan tawngtai thin a ni, a ti. Bangar Fort, India rama hmun hrang ber. Thawnthua lan dan chuan Bangar kulh hi mi thianghlim pakhat Guru Balunathan an chhia lo avangin a lo ram a ni awm e. Kulh atanga hla tak ramhnuaiah puithiam hi a cheng a, a chenna hmun tak chu tumahin an hre lo. Bangar khawpui din a lo nih khan Balunata ngaihdan an zawt a, ani chuan a chenna ram ngaw a hnaih lutuk loh chuan engah mah a ngaih loh thuin a lo chhang a ni awm e. Khawpui hlimthlaiin ka taksa hliah hunah he khawpui hi engmah loah a chang vek ang a ti bawk a. A hnu deuhah chuan Lalfapa pakhat chuan kulh bang chu a hma aia sang zawk fe in a siam tha a. Balunata chenna chu kulh bang chuan a hliah a, ni eng a hmu thei ta lo a. Tichuan Balunata anchhia chu a takah lo changin khawpui chu a chhe tan ta nia sawi a ni. Thawnthu dang pakhatah chuan hetiang hian sawi a ni bawk a. Puithiam thil ti thei tak mai Singhi-a hi a awm a, dawi pawh thiam hle nghe nghe a. Chu puithiam chuan Bangar Lalfanu Rani Ratnawati chu ngaizawng nasa mai a. Lalfanu chu kum 18 a lo nih chuan an chhehvela Lalfapa te chuan an rawn rim thin a. Lalfanu hmel tha tak chu hmangaih ve hle mah se, ani tan chuan cho rual a ni lo tih chu chu puithiam chuan a hre chiang em em a. Tichuan Lalfanu a neih theih nan dawi chu hmang ta a ni. Lalfanu enkawltu zinga pakhat chuan bazarah Lalfanu hmai hnawih tur a lei a, chu chu remchangah hmangin dawithiam puithiam chuan zawl ID a lo tel a ni awm e. Lalfanu Rani Ratnawati chuan dawi lam thil chu lo hre hle mai a, thil awm dan a hriat chhuah ve leh chuan chhiahhlawhnu thil lei chu paih vek a. A thil paih chuan kula lungtum pakhat chu va fuh a, chu lungtum chu a tla thla a, a hnuaia awm puithiam Singhi-a chu tlak ta hlauh mai a, a na ta hle mai a, a thi ta a ni. A thih dawn chuan Bangar khawpui leh a chhunga cheng zawng zawng te chu zankhat thil thu a thi vek turin Singhi-a chuan a an chhia lawh a, a hnuk a chat ta nghal a. Mak tak maiin Bangar chu a thenawm Lalram Ajabgarh nen an indo chiam mai a, Lalfanu pawh chu rawng takin an that a. Singhi a thih atanga kum khatna chiah a he thil hi thleng a ni a, a an chhe lawh vang a ni emaw ni lo emaw, mi sang tam tak an thi a, in leh lo pawh chhe nasa hle a ni. Bangar Fort hi helai vela cheng te chuan Lal in hrang tiin an sawi mai thin a. Thlarau leh ramhuai chi hrang hrangin chenna atan an hmang a, an tawngri leh an titi thawm pawh hretu an tam hle a. Thil mak leh danglam tak tak a thlengin hmuh tur a awm fo a. Tualchhung mite chuan mihring ang tak tak an hmu thin bawk a. Zanah te hian eng mak tak tak an hmu fo thin. Kulhpui chhungah hian lamna pindan, Haveli an tih chu a awm a, he hmun atang hian lam thawm ni awm tak hriat a ni fo a. Tun hmain kulh chhungah hian bazar pakhat, Jori Bazar an tih chu a awm a, a ram tawh hle nghe nghe a. He Jori Bazar-ah hian zan lamah mi chi hrang hrang bazar thawm leh thil che vel thawm hriat tur a awm fo a ni. Thlarau Bazar tiin helai hmun vela chengte chuan a hming an phuah nghe nghe. Jori Bazar hi tunhma chuan nula hmel tha takin a enkawl thin a. Nula rim tum tlangval rual titi thawm leh che vel chu tual chhung mite tan chuan thil mak leh danglam pawh ni tawh meuh lo a ni. Sawi leh zel dan chuan ni tlak hnua he hmuna lut te chu an lo let leh ngai tawh lo a, an khuang chair bo hmak thin a ni awm e. Tualchhung thawnthu ah chuan Bangar kulhpuia cheng te chu ni hnih khat chhungin an bo duak mai a, engtianga bo nge an nih erawh hriat a ni lo a, thu belh chian dawl lo ni a ngaih a ni. Bangar chanchin dik tak chu hetiang hi ni. Ajabgarh lal, Bangar atanga kilometre 20 a hla leh Bangar lal te chu nasa takin an indo a, lehlam lehlam sipai te pawh indona ah chuan an thi deuh vek a, Khawpui pahnihte pawh chu a chim nasa em em a, Bangar phei chu hun eng emaw chen rauhsan a ni hial reng a. Ajabgarh khawpui pawh chu rauhsan a ni lo chauh a ni. He khawpui tlakchhiatna pakhat leh chu kum 1773 khan khua a ro em em a, bul leh bal thar chhuah mum a la awm lo a, ṭam nasa takin a tla a, King Vikramaditya chhinchhiahna a a lan dan chuan India chhim lamah hetih hun lai hian nasa takin ṭam a tla a, mihring za zela sawmruk zet an thi ni awm e. A thi bang te chuan ram dangah ṭam chu an tlan chhiat san a, khawpui lian tak tak te chu rauhsan a lo ni ta a ni. The Golden Gate Bridge Kum 1998 ah khan nuva lai tak pahnih hi intiam rualin he leiah hian an lo lang hlawl mai a. Inbe bawrh bawrh chung chuan leitlang hmawr lam chu an pan dun zel a. Golden Gate Bridge-a duty officer chuan an thil tum chu rang takin a hrethiam nghal mai a. Chung nu pahnihte chuan tawng bawrh bawrh chung chuan an thil tum ti puitling turin an inpeih ta at mai a. Officer chuan, Nangni pahnih kha lo chhuk rawh u, in awmna kha hmun him a ni lo a nia, tiin a han au a. Chutih lai tak chuan thil duhawm lo leh hmuh hrehawm tak mai a thleng ta a. Pavalai sanghet tlet tlawt tak hi ni a. He Golden Gate Bridge ah hian a fanu Nausen nen an kal a. Nausen pawm tupa chuan vawi leh khatah a nau pawm chu lei atang chuan boruak ah chuan a vawrh ta nawlh mai a. Chutah amah naute pa ni awm tak pawh chu rei rial lovin a zuang thla ve nghal a ni. He lei atanga intihhlum tuma zuang thla hi damchhuak an awm ngai lo ti ila sual lo viau ang. Mahse nausen te hi a ngel ten an veng tih a nih thin kha. He hmeichhe naupang pawh hi a thi lo tih an hmu chhuak thuai a, theihtawpa an beih pawhin a nunna chu an chhan thei ta chuang lo a ni. He pa hi a nupui nen nasa takin an inhau a, a nupui chu a ti hlum a, tichuan he thihna lei hi a pan ding nal nal a, a chunga kan sawi ang hian thil a thleng ta a ni. Hemi ni hian emergency room-ah nurse pakhat Carter chu duty a, hmeichhe naupang hliam na tak tuar chu darkar khat leh chanve hnuah a hliam tuar loin a thi ta a. Carter chuan chu nausen amah chauh a let bam mai chu lainat khawp mai a. Hospital ruang phur motor an dah luh lai te chuan lainat takin chu hmeichhe naupang dawmhlumtu pawh nei lo chu thlir reng a. I kalna tur hmun dik takah chuan tluang takin kal ang che tiin hnuk ulh teuh chungin a thlah liam a ni. Kum 1995 thleng khan thuneitute chuan he lei atanga zuan thlaka intihhlum tum te hi an lo chhinchhiah zel a. July ni thum 1995 khan mi 197 chu an chhinchhiah hnuhnunna ber a lo ni ta a ni. Mi 197 chiah he hmunah hian an thi tihna chu ni lo a, thuneitute hmuh loh laiin eng emaw zat chuan high jump hi an beih ngei a rinawm. Tualchhung chanchinbu velah chuan tu tak sangkhatna ni ang maw tiin an lo chhuah vel bawk a. Tichuan Eric Atkinson, kum 25 a upa tlangval hmel tha lo tak chuan July ni thum khan number sangkhatna dinhmun luah turin high jump hi a rawn bei ve leh ta a ni. He thil a thlen hnu lawk hian Ken Holmes chuan helai chhehvela chanchinbu mite chu he hmuna intihlumte chanchinbu a chhuah tawh lo turin a ngen a ni. Kum 2020 a lo her chhuah leh meuh chuan 1006 an lo chuang leh der tawh a. He hmuna intihlum tam ber thla chu August thla a ni. Kum 2013 a intihlum zat an chhinchhiah chu mi 46 an ni a. He hmuna intihlum tura kal an thil tum puitlin hman lo 180 zet an awm bawk. He hmuna intihlum zinga naupang ber chu Marilyn DeMont a ni a, kum nga leka upa a ni. He hmeichhe naupang khawngaihthlak tak hi a pa in zuang thla turin a ti a, a zuang thla ta hmiah mai a ni. A fanu hnung zuiin hmeichhe naupang pa pawh chu zuang thla ve nghal bawk. He Golden Gate Bridge-ah hian mi engzat chiah nge intihlum tih hi dik thlapa hriat chu a theih loh ti ila sual lem lo ang. Sangkhat zakua 37 atangin intihlum nan an hmang tan a. Hmun hla tak tak atangin he hmun San Francisco-ah hian an lo kal a. Bus te, taxi te in an lo kal ber a. Tichuan tuma hmuh lovin he hmunah hian an zuang thla ta thin a ni. A hnuaia lipui thuk takah hian ruang eng emaw zat chu tu khaw hriat loin a tawih ral tawh ngei ang.